A miss call kha lo awm lo sela chuan ka call buai hauh lovang. Mahse, a nun dan hre chiang lutuk lo mah ila Chhankima te nen buaina chin fel tur an nei tih ka hriat reng avang leh a hma anga hliam nei a buaipuitu pawh awm lova a lo awm leh ka hlo avangin ka ngaihtuah a. A tha ngei a ni tih ka hriat loh chuan ka thla a muang thei thin miau si lova ka call ta nge nge kha a ni a. Te, sawlai thim deuh laiah sawn awm ila Mi vei vakin min en duh si, a nuam zan lo em mai, ka ti sap a. Motor vei vak an awm leh zauh thin avangin tun ang huna kawng sira din reng chu a nuam hauh lo. Remruatsanga, Episode 6, Ziaktu, Test Khawlhring. Ruatsanga a lo kal mek ka tih leh chuan a kal lai ding meuhin min melh nghal ran. Nakinah ka hrilhfiah ang che, kal phawt ang, thil min zawh tuma a an zuau lai chuan ka tih chhunzawm nghal vat a. Lungawi loh hmel deuha min melh rawm rawmin min zui ve mai bawk. Thim chin kan thlen phei rual chuan ka sawi tur nghak tih hriat zet hian min hnaih hrut hrut a, ka nuih za lutuk chu a hmuh hlauin ka inhup ngar ngar. Ruatsanga hi eng ang mi nge nih i hre chiang em? Kan sir thim tham atanga rawn titu lam chu kan hawi rual zawk a, Tetei kutah ka kai nghal vat. Thim deuh atang chuan chhankima a rawn lang hlawl a, eng fiah lo ruai mah se amah a nei tih ka chiang tawk viau. Nula, hepa hi hria em ni? Teteiin a rawn ti sap a, ka buk nghat rualin chhanah a rawn nui huk. Ka hmelma lian ber hmeichhia chu a chhe hran lo hle mai, ka ke atanga min melh chho dun dun pahin a ti a, ka tawlh hnun rualin Teteiin ka banah a rawn vuan chat. Engei duh? ka ti fak a. Ka tawng dan atang chuan ka lawm teh chiam lo tih a hrethiamin ka ring. Ka duh chu nang pawh hi i lo ni thut thei a, a nih loh pawhin thil dang pawh kan lama rawn pen hnaiin a ti leh a. Ka handbag ken chu a tul thut pawh a hman mai theih turin ka hum nghet salh. Te ka lang tia inherin Tetei chu ka kai a, kan kal tawhna lam panin kan kal zui hlawk hlawk. Chhankima hi ka ngainat zawng a nih loh bakah a tawngkam leh a chezia hi ka mil hauh lo. Ka hlau hran lo va, mahse ka ngainat chi a ni tlat lo. Ruatsanga nena an inmil lo vang pawh a ni mai thei bawk. Kha mihring, i zui pa khan ka nau chungah eng thil nge a tih hi hresa a zui i nih chuan ka en liam bik dawn hauh lo che a nia, Tess. Thui pawh kan la kal hmain a rawn ti a, ka ding chawt. Ka hriat a tul a nih chuan min hrilh mai ang, hawi letin ka tih khum sak a, a nui suk a nih chu. A hrilh hauh lovang che, min ti el tih hriat lutuk hian a rawn ti leh a. Eng chiah nge maw rawn sawi a duh reng reng ni? Chuti a nih leh ka hriat ve a ngai lo tihna a ni mai tih khum leh sakin ka inher a. Tete i melh zavin ka kal tum leh chiah chu engtik laiin nge a rawn chet hman ka hre lo, min pawt her sawk a. Tetei nen kan ṭeh rual ṭhat. Eng thil ngei tih ka tih khum nghek. Kha pa khan ka nau a that asin. I rin em em khan ka nau nunna a laksak tih hre rawh. Ka hmai bulah a rawn au ṭhawt a, ka nui hul hak. Awi, awm loh hian. Dawt, chutiang chu Ruatsangan a tih ka ring lo. Min bum lovang ti fakin a awmah ka nem dawt a, a che dawt ringawt. Wow! Chutiang khawp a ring tur chuan i chungah eng thil nge a ti ang tih ka hrethiam hauh lo. Mahse hre rawh, kha hmela khan ka nau kha a kut ngeiin a that tih hria ang che. A nunna aiin ka nau nunna kha a hlu bik hauh lo tih hria la, a chungah khan thil tha ka tih ring hlek suh. Chuan ti lehin thinrim hmel lutukin min melh chhuk ngur a, a hmel chu a rum lutuk tlat. Nang hi a nih loh chuan ka thusawi hi ngaithla rawh. Ruatsanga hi kalsan rawh. A nih loh chuan a hmeichhe kawp thin dangte ang thovin engah mah a ti lo vat ang che. Ngeiawm lutuk a nui sukin a rawn ti leh a. Ka thu hriatin min ṭhawng lutuk chu ka kaihza tha a rawn zawi hnawk a. Ka thu hnawk tur chu Tete-i a rawn ṭe ṭhat rualin Chhankima'n ka kawngah a rawn dawm zui zat. Hmela, i kut kha i la sawn rang lo va nih chuan ka that ang che. Thinrim tih hriat lutuk a Ruatsanga awri ka hriat rual chuan ka thaw hak a. Chhankima erawh min en reng chungin a nui suk. Wow! Tun tum chu i thlang fuh dawn riauin ka hria. Chhankima chuan min thlah pah a, Ruatsanga ti el zetin a ti a. Min en reng chungin a mit a rawn siai zauh. Vawi khat pawh i lo tawk leh a nih chuan thah ve che hi ka hreh hauh lo va nia, Ruatsanga'n ka bula rawn thlen rualin a hnung lamah min pawt sawn nawlh a. Chhankima chu hlau lo tih hriat lutukin a dinchilh zui nghal run. Ka nau chunga i tih ang khan em ni? Chhankima'n rum zeta melhin a tih khum a, an thusawi chuan ka beng a verh zar leh nghal. I buai lohna turah i intibuai mai mai a ni, Chhana. Thil awm dan hre vek chunga min la haw ṭal a nih chuan i thu le tih khum leh hlukin ka lam a rawn hawi a. Ka hma zawnah a kut rawn pharin min melh zui ngur. A ngaihna hre lo fe in ka melh a. Chhana chuan nui sawng chungin min lo melh ve bawk nen awm ngaihna pawh ka hrethiam tawh lo. Bawi, i bek kha tiin ka kut chu a melh zauh a, ka thaw huai thei. Muang changa ka kut lek kangin ka handbag chu ka pe a. Nui sukin Chhankima hmuh lai reng chuan ka chalah a rawn fawp a. Chhankima nui ri huk ka hriat te chu min ti elna a ni tih ka hria. Mahse, ani thusawi hi awih mai ka tum hauh lo. In hmelmah leh in ngaithei lo ve ve an ni tih ka hria a. Chhana thusawi te kha chiang taka ka finfiah phawt a nih loh chuan dawt min hrilh lovang tih tunge sawi thei. Ka lang le, ka chala a fawhna atanga inla hrangin a ti sup a. Ka bu zui ve nghat. Tesi chanchin hi i hmeichhe kawp dangte khan an hriat hunah chuan an awm mai mai hauh lovang. Thui pawh kan kal hmain Chhankima a rawn tawng chhuak leh a, ka ding chiang teh e. Ruatsanga chuan min en zauh tih ka hre bawk. Ruatsanga chuan a chhang let dawn emaw ka tih laiin hma lam panin min kalpui leh daih a. Ka kawr hak chawi a kal a ngaih avangin a pen zat pen ve tur chuan tlan titih a kal a ngai thung. Te, i tha em? Tetei lo awmna bul kan thlen rualin ka ti vat a. Ruatsanga min kaihna kut thing thlain Tetei si chetin ka ding zui daih a. Lawm lo tih hriat lutuka min melhtu chu melh pawh ka melh duh lo. Ka tawt up up a, eng ber nge ka thinrim chhan sawi tur hre si lo hian ka thinrim et et a ni ber. Nichin maia chhana thusawi khan ka rilru a luah kur bawk si. Tetei chuan a that thu a lo sawi ve mai a, ka nuih liam pui mai mai thung. Ruatsanga'n motor a khalh a, kei leh Tetei erawh a seat hnungah kan thu dun a. Car hma lam darthlalang atanga Ruatsanga'n min melh leh zauh zauh thinna chu ka hmu lo der ngar ngar. Hello, ka phone chhan pah chuan car hma lama thu chu ka melh zauh a. Darthlalang atanga chiang zeta min lo en tu avang chuan rang zetin ka hawi sawn leh daih. Ka taksa chuan min en reng tu an awm a ni tih a hriat avangin a lai deuh hu leh nghal. Tess i lo haw daih a, thlah cheu ka lo tum asin, Doctor Sangpuian a rawn ti a. Tetei melh zawkin ka thaw zui hak. Senior, Tetei'n haw duh tawh si a, hrilh hmasa lo che in kan haw tawp a nih kha. Min thlah i tumna avang hrim hrim pawh khan kan lawm lutuk a nia, nui var varin Tetei chu ka melh a. Min ei loh hmel fe in a ner nawng nawng. Rei pawh inbe lovin call chu ka cut leh vat a. Kan veng kan hnaih tawh avangin ka thu tha a. Tete in thil eng eng emaw a sawi zauh zauh tih loh chu Ruatsanga nen kan ngawi reng thung. Nula, kar tharah hian em ni free clinic nei tura in kal hun tur kha Tete in a tih chuan ka en vat a. Free clinic kan nei dawn tih ka hre miah lo. Chutiang engmah ka hre miah lo ti letin hma lama thu chu ka melh zauh a, darthlalang atanga min lo melh run avangin ka hawi sawn leh nghal daih. I mak, Doctor Sangpuia te nen in kal dawn alawm, Jenny pawh a tel ang a rawn ti let er a. Engtin nge ka lo hriat loh theih le? Notice an ti chhuak tawh em? ka ti leh a, a lu a bu nghat nghat. Kan veng kan tlan lut a, Tetei te in kawtah dingin kan inmang tha a, a thleng hma bik lutuk chu ka thik lek lek. Kan in a hnai tawh tho va let tawh zawk rawh tiin Teteiin inchhung a luh fel rual chuan ka ti a. Ngawi ngulin hma lama melh run a, engtin mah min chhan a tum lo avang chuan car kawngkhar hawngin ka chhuak zui vat. Ka chhuah fel hnuah pawh tlan chhuak lovin a la ding reng a. Ka handbag ken siam tha in ka gown hak tlang ka chawi kang a, car chhunga thu chu melh leh zauh in kawngpui lamah chuan ka pen a. Zan hma lutuk a nih tawh lo avangin mi vei vak hmuh tur an awm tawh lo. Motor tlan leh zauh thin erawh an la awm thung. Ruatsanga car ka kal pel fel deuh chiah tih ah ka hnung lam atangin min rawn pawm nawlh a, a rawn chet dan teh thut avang chuan ka melh haw ringawt. Luhlul nu ti hlukin a rawn kun hniam a, nui sukin car lamah chuan min kalpui nul nul a nih chu. Min thlah teh, keimahin ka haw ve thei reng, a awmah nemin ka tih khum hlak a. Car kawngkhar hawngin seat ah min nghat zui nghal. A darah nemin chhuah ve phet ka tum a, ngawi ngul chungin min nem bet leh zel thung. Ngei lutukin ka melh a, ka mitmeng chu hrethiam lo derin seat belt min hren tir zui mawlh mawlh a. Ka ngaithei bik lo chuan a samah ka kek ta vak ringawt. Bawihi, nui hawkin min melh a, a nuihza hmel te chu ka huat tawk a tling em em thung. Remruat sang, Aha, khi sukin a rawn ti a, ka handbag ken chuan a darah ka vaw zui chawrh. Bawihi, midang hmuh laia fawh che i duh loh chuan thu mai mai rawh, khi suk chungin a rawn ti a. Vuak leh tuma ka tin mek lai chu ka tawp chawt. Rang zetin ka kut ka la sawn vat a, mit a rawn siai zauh. Mi lo kal chu awm lo se ka va han vaw leh dawn chiang tak. Thinrim ṭun chungin driver seat lam pana kal mipa chu ka melh nghek a, a rawn ṭhut luh rual chuan ka bag ken car hma lamah ka theh zui chawrh a, a nui nghal hawk hawk. Bawihi, min be suh tih khum hlakin sir lam ka melh daih a, min en reng tih hriat takin ka bag zawn a za chuai chuai. Engmah sawi lovin a tlan chhuak ve mai a, ka pum lah chu a nuam lo riai riai lehnghal. Inbe lem lovin kan kawt kan thleng a, pawn light a lo thim tawh avangin ka chhungte pawh an mu tawh a nih ka ring. Kan haw dawn khan mama ka call a, hruai ka ngaih loh thu leh min lo nghak lo turin ka ti a, chuvanga min lo mut san chu an nih ka ring. Doctor Sangpuia kha hnaih suh, ka chhuak tur chu Ruatsangan a rawn ti hluk a. Nichin mai a nui suk suk si kha tunah chuan hlauhawm khawpin biak a huphurh awm leh tawh. Chu chu ka thu thu, nang pawn hmeichhe dang i hnaih ve tho kha ka ti ve sak. Chhankima thil sawi khan min la hneh viau a ni ang, sawi tum lo viau mah ila ka sawi chhuak ta nge nge. Kha pa kher kha hnaih a tul lo, kawngkhar hawnga ka chhuak tur chu min pawt dingin a ti zui leh hluk a, rum zetin ka melh nghek. Kha pa a ni lo, ka senior a nih kha, min vawnna kut thin thlak tumin ka ban ka pawt let nawk a. Min thlah duh thak lo, min en run ringawt. Min thlah rawh Remruat sang ti thatin a kutah chuan ka ham nek a. Check hlukin a lamah min pawt hnai dawr a nih chu. Engtik lai khan nge a seat belt a lo phelh hman ka hre lo, hnai zetah min melh a, a kut lehlamin ka tukhumah a vuan bawk. Bawihi, thinrim ve tawh suh. A nih loh chuan ka insum zo lo mai ang, thawp sutin ka hmai bulah a rawn phun sup a. A thaw lum zui ham ham chuan ka hmui leh a bul bawr a ti lum leh hak thin. Eng thil nge tih tum? Ka tukhumah a kut dah a tih chet rualin ka ti vat a. Ka tawngkam chu a hma ang em emin a vin tawh bik lo. Ka hre lo, ti supin a mit a chhing a, ka chalah a chal rawn nghatin a thaw ham ham bawk. Ka tukhuma a kut dah chu sawn thla zelin ka banah a chul thla a, nghet zetin ka bag ka hmer ngar ngar. Thaw leh hawkin a kut chu ka kawngah a rawn sawn thla a, ka hmui si chiah si lova a rawn hnaih leh hrut thin leh a hmui a liak huh leh zauh thin te chuan ngaihtuahna mumal pawh min hman tir thei lo. Ruatsang ka ti sap a, min chhang lovin a thaw hawk. Ka kawnga a kut dah chu chet sawn leh hrutin ka mal a rawn ṭham tawk a, ka thawmhnaw chhan mah ni se ka mur chuai tho. I kal vat lo a nih chuan helai hmunah hian thil ṭha lo ka ti duh mai ang, ka hmui rawn si thuakin a ti vawt raih a. Ka mal a ṭham leh salh rual chuan ka thaw hawk. Chet tuma ka insiam rem tur chu zawi deuh hnawkin ka darah a chal a rawn tauh dat a. Thaw hawm hawmin seat ah chuan min nem bet leh salh a. A lian bik bawk nen min khuap hlunin ka ring. Che hrutin ka beng hnuai ka nghawng ding lamah chuan a rawn fawp zauh a. Chu thil kher kher chuan min fan hneh lutuk tlat. Lut tawh rawh le, ka duh anga ka che anih chuan i luh ka phal dawn hauh lo va nia. Nui lum hawkin a rawn ti leh a, in la hrangin mitmeng vai riaiin min melh a, engmah sawi zui lovin ka chhuak zui vat. Gate chhunga ka luh hnu thlengin a la tlan chhuak lo va, ngaihtha chiah si lovin inchhung lam ka pan ve mai bawk. Kawngkhar ka hawng tur chu ka phone a ri leh a, ding datin ka bag ka hai rak rak. Message lo awm va chu open in ka chhiar a, ka chhiar zawh rual chuan ka nui chhuak hak. Bawi, muttui pawh ti lovin i kal daih a, Ruatsanga message chu ka chhiar a, a lungawi lo hmel tur ngaihtuahin ka nui var var. Ka lo kal tir kher che a ni, a dang a rawn lut leh zat a. Nichina ka lungawi lohna te kha chu vawm bo ang vang vang a ni leh tawh. Fimkhur rawh aw, muttui le tia reply in kawngkhar ka khar zui nghal a. A la sin rang em em leh nghal. Kar thar kan chuang kai a, Ruatsanga nen pawh buaina em em tawk lovin kan la inkawp ve zel. Ka chhungte erawh engmah ka la hrilh lo thung. Mama hian min ringhlel deuh niin ka hria. Mahse engmah min zawt lova hrilh ka tum bik hran lo. Hun kal ve deuh hlek se ka chhungte hi chu ka la hrilh tho vang. Mahse Ruatsanga ve thung hi ka buaina a ni leh thut thin. An inah a haw tha duh lova, kha inteah khan a awm tam zawk mah bawk. Zanah a thiante nen an chhuak ho thin a, ka phalsak thlap thin. Mahse, an nun dan leh chhankima te nen intawng fu thei an nihna hian thlamuangin min awm tir thei hauh lo. A hma ang khan hliam lo nei ta se, amah hlau lo leh ngamtlak tak chunga turtu an awm a nih loh chuan Ama thu mai chuan damdawiin lama pan dawn der si lo va, eng ang pawhin na se tawrh a thlang zawk dawn tih chu MK a tlukin hre chiang ve lo mah ila ka hre ve tawk viau. Ni thum chhung free clinic neiin kan zin chhuak a, doctor paruk leh nurse pathum kan ni. Tetei a tel ve lo avangin kan pathum chuan kan inkawp chawt a ni ber. Ruatsanga pawh nileng a biak loh chang a awm a. Mahse ka hlauhthawn ang em em erawhin chanchin chhe lam hriat tur a awm lo thung. Ral khat atang chuan a thik thu pawh a rawn pe chhe ve viau a. Chu pawh Doctor Sangpuia lakah leh nghal. Doctor Sangpuia hi thik turin ka lakah ka senior ang bak a ni lo tih hrethiam se chuan a thik hlek lo tur hi a ni a. Chhun lamah a bulah ka thu thin a ni tih hre ngat phei sela chuan a hmel hmuh hrehawm khawpin a dur khuin a nia ka rin. Bawi, naktuk nghak lova zan in la la a rawn hruai mai che ka duh, lehlam a ti thum dut tu avang chuan ka nui hak hak a. Tlai lam ni tla tur kawl kila sen phut chu en vang vangin ka thaw hak. Ka ngai che a rawn tih leh sup takah chuan kei pawhin ka ngaihzia ka hre thar a. Ka hun tawn mek boruak awm dan leh khaw awm dan chuan min ngaihtir veng veng thei. Ruatsang, kan intawn hma khan min lo hre daih tawh a, engtin nge min hriat theih a tiin ka zawt a. Lehlama mipa thawri ham ham chuan min fan raih raih. Ka bulah nge i awm hunah ka hrilh ang che. Mahse hei erawh chu ka hrilh ang che. Kha zana ka hmuh hmasak ber atang che khan ka duh tawh che. Hmeichhe pakhatin midang thlamuan tumin a nuih sen sen a. Mahse a chhungril erawh a bul mai a awm a khawngaih avangin a tap ve tho si. Kha hmeichhe chak tak kha hnaih ka chak a, mahse ka ngam si lo. Thaw ham ham chungin a rawn ti a, ka nui hak. Mahse a thil sawi erawh engtik hun laia thil thleng nge tih ka hre chhuak thei tawh lo. Zanriah kan ei a, quarters ah kan inngah avangin zan lamah tih tur em em a awm lo bawk nen kan hun tawpna tur tiin kan chhuak ve a. Kan kalna khua chu a mi cheng ten min lo lawm thiam bawk a, nuam kan ti phian. Dawrah kalin thil kan lei a, hmeichhe pathum chauh kan nih avang leh inkawm sa kan nih avangin kan inzui chawt a. Room hranah pawh mu lovin room khatah kan mu a. Kan senior doctor te erawh room hranah an mu thung. Tess, Ruatsang an rawn bia che em? MK call ka chhan rualin a rawn ti a. Sana ka en chuan zan dar riat a pel tawh. Tlaiah khan kan inbia a, chu bak chu kan la inbe miah lo. Thil thleng a awm em ni? ka ti vat a. Ka thutna atanga tho chhuakin pawn lam ka pan vat bawk. Ka be thei miah lova inah awm bawk si lo, a bike a awm tho bawk si MK chuan a rawn ti leh a, ka ngaih a tha lo tan der. MK, engtin nge ni ang? Khawiah emaw hliam neiin a lo awm reng a ni thei ang em? Hlauthawng zetin ka ti ruai a, ka thin a phu zui dat dat. Lo hlauthawng lo la, ka lo zawng kual leh dawn nia, biak lo tum ve chhin teh aw a rawn ti leh a. Thil eng emaw a khawi a nih ka ring, a ri zui rak rak bawk. Awle, chanchin min lo hrilh leh vat rawh aw, ka ti a. Call chu ka tin Ruatsanga number ka hmet chhuak a, ka call zui vat. Mahse, vawi tam ka call pawhin a tlang thei lo va, ka hlauthawng tawh lutuk chu ka thin a phu dat dat tawh. Ruatsang khawiah ngei awm le tih a phun sapin a number ah bawk chuan ka call leh a, a ngai ang tho. Ka awm mai mai thei tawh lo va, ka za cheng a ni ber. Thil ka ngaihtuah hlei thei lo va, thil danga rilru lak pen ka tum pawhin Ruatsanga ah bawk a tawp leh zel si. Zan dar sawm a rik dawnah pawh MK ah emaw Ruatsanga call tak ngial pawh ka la dawng lo va, Ka mu thei bawk si lo chu pawnah chhuakin ka tei kual sek ringawt. MK, Ruatsanga chu i hmu tawh em? Ka tih ngaihna hre lo chuan MK bawk chu ka call leh a. Beidawn hmel taka min rawn chhan letna te chuan ka ṭah a ti chhuak ut ut. Tlaiah te kha chuan ṭha takin kan la inbia kha a ni a. Zanah pawh chhuah a tum lo thu a sawi bawk a nih kha. Mahse, tunah khawiah nge awm tih hriat theih a ni lo va, hliam a tuar ang nge tuar lovang tih ka hre bawk si lo. Vawi tam tak ka call tluk tluk a, min chhan chu sawi loh, call pawh a tlang thei lo a ni si. Ruatsang, i tha ang tiraw? Khawiah emaw hliam tuar chunga i awm loh hram ka beisei ti sapin van lam ka hawi a, ka mittui a rawn far kauh. Tess, ngati nge pawnah i awm a? Jenny aw ka hriat rualin a hmuh hlau tak chung chuan ka mittui ka hru vat a. Thaw la leh haka inher vutin ka nuih var var. I la muhil lo a ni maw? Zangkhai thei tur berin ka ti a, mahse ka ṭah a chhuak ut ut thung. Umm, i thawh lai pawh kha ka hria lawm, rilru hahna i nei niin ka hria a, ka rawn pawh vat duh lo zawk che a, ka bula rawn thlen rualin a ti sap a. Ka lo nuih lui ngial nangin harsa erawh ka ti thlawt. Tess, min hrilh duh nih chuan ka ngaithla peih reng a nia. Jenny bawk chuan a ti leh a, ka kutah vuanin min khawngaih hmel deuh teh hian min melh a, Ruatsanga ka ngaihtuah chhuah rualin ka tawt nghal up up. Jen, engtin nge ka tih ang? Tunah khawiah nge a awm ka hre si lo. Khawiah emaw hliam tuarin lo awm reng ta se ka inhnit chhuak hlawp hlawp a. Jenny-in ka kutah vuanin min kuh a, ka ṭah a chhuak telh telh leh nghal. Rei fe ka ṭah khum hnuah inchhung luh dawna step ah kan thu dun a, thla eng lo nghalh leh van lam thiang kuk te chuan Ruatsanga bak min ngaihtuah tir thei lo. Tess, hmanzana mi kha ni tiraw? Kan ngawih dun vang vang hnuah Jenny zawk a rawn tawng chhuak a, melh zauhin ka bu nghat. I awm dan tur chu ka hriat thiam pui che. Kei pawh ka bialpa kha Eddie ka ni thin a, tuna i hlauhthawn ang chiah khan ka awm ve fo asin. Ka khuahkhirh luatah kan inkar a zau ka hlau si a. Mahse, keiin ka ti lo a nih chuan a chhungte an beidawng tawh bawk si. Ka tan khan damdawi chu a ti lo ve thin ngei a. Mahse, a nuna bet tlat tawh chu kei hmeichhia ve mai hian ka sim tir thei bik si lo. Tha taka inthlah thin si kha a zan la la a, a chet sual thu te, a ruih luat avanga damdawi in panpui ngai khawpa a awm tum te kha a tam asin. Ka biak theih loh hlekin ka rilru a buai a, ka hlauthawngin awm ngaihna ka hre ngai lo. Ka hlauh ang ngei ngei a thil a thlen chang lah a tam bawk. Mahse, hei hi ka sawi thaih tum vang che a ni lo va. Mipa, nangmah hmangaihtu dik tak chuan i duh loh thil leh i hreawmna tur thil a ti duh dawn lo tih ka sawi tumna zawk a ni. Kei erawh ka van duai tho va, nui hakin van lam a hawi a. Lunglenna ni awm tak a hmel a lang chu ka hriatthiam puiin ka hria. Jen, a kal tawh em ni? ka ti sap. A mittui hru zauhin ka lam a rawn hawi a, a nui zui var var bawk. Tun thleng hian a kal hmasak chhan kha keimah avangah ka ngai a. Mahse, chu chu a chhungte leh midang ngaihdan erawh a ni ve lo thung, nui hakin a ti a. A thil lo tawn tawh avang chuan ka khawngaih tak zet. Mu ang hmiang, naktukah chhuah hma kan tum si a, tlem tal kan mut loh chuan taksa in a tuar lutuk palh ang tih zawm leh in a tho chhuak a, buk nghatin ka tho zui ve mai bawk. Jenny-in inchhung lam a pan lai chuan ding datin ka phone sana ka en a, a tlai tawh tak zet. MK a call leh mai ka duh rum rum a, mahse Ruatsanga a hmu emaw a awmna chin a hria anih chuan min rawn call vat ka ring bawk si. Khawngaih takin engtin mah lo awm lo hram ang che aw, hnung lam hawi letin kawta thingkung melh chung chuan ka phun sap a. Thawk la lehin inchhung lam ka pan zui ve ta. Ka lukham bul te ah ka phone dah in ka mu meng kar a. Jenny nen pawh kan inbe zui tawh hran lo. A khat tawkin ka phone chu ka hmet eng leh thin a, mahse ka beisei ber erawh a reh tlawk tlawk bawk si. Mu thei lovin ka let kual sek a. MK a call tuma a number ka hmeh chhuah ngun zia hi tu emaw chuan hria se, rilru buai emaw min ti ngei ngeiin ka ring. Zing lam dar hnih pelah pawh ka la meng a, mut chhuahna reng reng ka nei bawk si lo nen ka tawt up up a ni ber. Tlai lama kan inbiakna tlem te chu ka chhiar nawn tluk tluk a. Ruatsanga number ah vawi tam ka call a, tlang chu sawi loh, tunah phei chuan switch off a inti hmak tawh bawk si. Tlai lama kan inbiakna tlem te chu ka chhiar nawn tluk tluk a. Saisir zawnga mu ka nih avangin ka hnar a ping ṭuk tawh bawk. Ka phone ri avangin chiang lutukin ka harh hlawl. Zing khawvar dawn ṭep khan ka lo muhil ve a nih ka ring. MK a call a ni tih ka hmuh rual chuan rang lutukin ka tho chhuak vat a. Midang la muhil tih harh hlau tak chungin room pawnah ka chhuak vat a. Inchhung chu a la reh ṭhiap avangin tumah tho an la awm lo a nih ka ring. MK, Ruatsanga i hmu tawh em ni? Pawn ka chhuah rualin ka ti nghal tawng, ka thin chu a phu zui dat dat. Tess, englo. Muankim, thil tha lo a thleng em? Thil sawi hreh lutuk nei ni awm taka a tawng dan chuan ka zaidamna huang a pel miau. Ruatsanga chanchin a nih chuan a chhe lam emaw a tha lam pawh ka hre duh ngawih ngawih a ni tawp. Tunah khan a muhil chiah, hliam tlem a nei. Mahse a dang chu a tha vek e, MK chuan zangkhai zawkin a rawn ti a. Ka thaw chhuak ham ham. Ka thin phu dawt dawt chu tihzia awm deuh tumin ka thin zawn ka dawm vang vang a. MK a kiangah a awm tawh a ni tih ka hriat ringawt pawh chuan min thlamuan lutuk ringawt. A hliam chu a na em? Hmun engzatah nge hliam a neih? Damdawi pe ang tiraw ka ti zui mawlh mawlh a. Din pawh ka ding thei tawh lo, ka tei kual sek ringawt. Tess hlauthawng chu a chalah tlem a hliam a, mahse chu pawh ka buaipui sak vek tawh. Tunah chuan a muhil a, a harh huna a ei tur thil lam sak turin ka chhuak dawn chiah, MK chuan a rawn ti a. Ka thaw chhuak zui ham ham. MK, khawiah mah kal chhuah tir tawh suh aw, ka rawn thlen hunah kim chang zawkin kan sawi leh dawn nia ti sawk sawkin phone chu ka dah nghal a. Kawngkhar atanga Doctor Sangpuia rawn chhuak ve chiah chu ka lo nuih var var. Senior a nihna angin ka uis vat a, Ruatsanga chanchin ka hriat tak avangin ka awm pawh a nuam deuh huai bawk. I va tho hma ve Tess, Doctor Sangpuia chuan ka dinna bula rawn din ve pahin a ti a. Nui var varin ka lo chhang let ve a, ka mut tlem ang aiin ka awm a nuam phian. Ruatsanga a tha ni tih ka hriat vang te pawh a ni mahna. Tess, Doctor Sangpuia'n a rawn ti hluai a. Melh vatin ka phone ken chu ka hmet eng zauh a, haw vat vat ka chak ber tawh. Kawng a thui tham ve bawk si a, ka rilru a hmanhmawh tawh viau. Hmaichhanah ngei Ruatsanga a tha tak tak a ni tih ka fiah phawt loh chuan ka rilru a hahdam thei tak tak lo. Sawi hun a ni em chu ka hre lo va, mahse ti supin a thaw hawk a, a sawi tur hrethiam lo zetin ka melh kar ringawt. Tess, thaw leh hawkin ka kut a rawn ban a, a sawi tur awm ang chu ka hrethiam maiin ka hria. Ni e, Tetei pawh hian min hrilh fo thin. Doctor Sangpuia hian ka lakah rilru danga put a rin thu leh kei min ngaihsak dan atang hian eng emaw a awm niin min hrilh thin a. Mahse engah mah ka ngai ngai lo. Ka duh che a ni, he thu hi vawi tam hrilh che ka tum a. Mahse i inkhar khip tlat avangin ka hrilh thei ngai lo che. Mahse tunah chuan i lama ke pen hnaih a, nurse ang chauh ni lo. Ka bialnu anga ka kianga ding turin ka hnaih tawh dawn che a ni. Doctor Sangpuia chu ka melh tlawk tlawk a, sawi ve mai tur pawh ka hre lo. Mipa sual tak a ni lo tih ka hria, ka lakah a sual lo va, kan inhriat tir atang rengin ka chungah a tha em em a, beiseina ka pe lo chung pawhin min ngaihsak em em bawk. Mahse ka tan chuan ka senior doctor a ni miau si. Senior ka ti sap ringawt. Tun maiah min chhang rawh ka ti lo che Tess. Mahse nang hi ka inhmangaih tir thei lo che anih pawhin ka induh tir thei ngei ang che, inring tawk tih hriat zetin a rawn ti leh a. Ka rilruah erawh Ruatsanga a awm daih thung. Senior ka tih palh. Mahse nang chu ka senior i ni a, kei ni lo. Kei aia tha hmeichhia i phu bawk. Mi thiam tak i ni a, kei ang hmeichhe satliah ve mai mai tan chuan i sang lutuk. Chuvangin kei chu ti hian i hnuaia nurse ve ang mai maiin min en zawk rawh ka ti let a. Ka hma a ding min melh ve run tu chu nuih luih ngial ka tum nen a har hrep leh nghal. Ka sawi zawh rual chuan kal mai ka tum a, mahse a rawn chet dan teh thut avang chuan ka ham haih chiang lutuk. Ka kutah min pawt letin a awmah min kuah bet thlawp a, tal chhuah tumin ka che zui nawk nawk. Min thlah rawh senior ka ti that a, mahse ngawi ngulin min kuah nghet zui zat. Ka tal nawk nawk a, tawng rin ngam a nih loh avangin inchhung lama awmte hriat hlau tak chung chuan ka tawng khum leh hlak thin a. Mahse engah mah a ngai lo nge a luhlul ve hrim hrim pawh ka hrethiam lo. Senior, heti hian awm tawh suh, nangmah i intiza awm lo vat ang, min thlah teh ti thatin a awmah ka nem chawrh a. Chutah ka inrin hma hauhin ka hmuiah a rawn fawp ta mai. Rang lutukin ka nem kat nawk a, thaw hak hakin rum zetin ka melh a, ka beng lo kha lawm zawk viau tur a ni. Senior, tha deuhin thil kan sawi dawn emaw ka ti a, mahse i chet duh dan hi ka lawm lo khawp mai tih khum hlakin inchhungah chuan ka luhsan zui nghal a. A motor a haw tur ka ni tih inhre reng mah ila khatia a rawn chet dan khan min ti thinrim ve em a ni. Min auh zuina pawh chhang duh lovin ka luhsan hmak a. Inchhung ka luh rualin Jenny room atanga rawn chhuak nen kan intawk a, biak pawh be lovin ka lut tlang zui pawp. Chaw kan ei dawn lo vangin kan insiam zui mawp mawp a. Doctor Sangpuia karah hmeichhe ho kan chuan dawn avangin huphurh ru teuh chungin ka chuang ve leh ta nge nge. Keimah chauh chuang tur ka ni lo chu ka lawm viau. A khat tawkin MK-a ka call reng a. Ruatsanga pawh a la mut thu leh a ven thu a rawn sawi chuan ka hahdam ve leh deuh. Kar hma lam darthlalang atangin Doctor Sangpuia'n min rawn melh leh zawk thin tih ka hria a, mahse engah mah ka ngai lo der ngar ngar thung.